Chawlhna Tuikam Programme thlirtute inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai kan lo buk leh cheu a. Hei vawinia hun tha tak mai kan han nei thei leh hi Pathian malsawmna a ni a. Tin, hetlai hmunah chawlhna tuikam lo thlir thin te chuan kan hrianga musician te nena zai rawngbawlna te pawh kan rawn nei tel thin a nih kha. Vawinia erawh chuan tun episode ah erawh hi chuanin Musician te eng emawni harsatna taksa thilah te leh rawngbawlna thil hrang hrangah te an han hman loh avangin vawiin chu sharing angin kan kal dawn a, amaherawh chu Pathian avangin hlawkna tam tak kan chhar ang tih ka ring tlat a ni. Psalm ziaktu khanin Bung sawm, Psalm number 15 khan a lo ziak a, Lalpa, i puan inah chuan tunge lo mikhual ang? I tlang thianghlimah chuan tunge lo lo awm ang? Dik tak a awm a, fel tak a ti a. A rilrua thu tak tak sawi mi chu a leia mi rel ngai lo va, a thian chung pawha thil sual ti ngai lo va, A vengte hming pawh sawi chhe ngai lo mi chu, a ti a. Hetah hianin tunlai ringtu tam tak te Lalpa puan in ka hriatthiam theih dan chuanin Pathian ang chhung vanram a lut thei tur chuan heng zawng zawng i helai in a sam ziaktuina a lo sawi ang hianin keimahni lam hi dik taka awm a, fel taka ti mi kan ni em tih hi vawiinah hian lo inzawt ta ila ka duh a. Hei tunlaiah chuanin. Ih tawngka kher hian mi pawi ih engtin nge ka tih ang mi rilru hi kan tina ah thei lo a hei kan phone phone kal tang hianin tu emaw thinlung tu emaw rilru hi kan lo tina thei hle mai a dik lo taka thil ah thang te thu thang te hi tam tawh tak zet a facebook lamah te IG leh eng eng emaw nia WhatsApp ah te pawh hmuh tur tam tak a awm a ni. Heng zawng zawng hi Lalpan min tehna a tling vek a ni tih hi vawinia hian hre thar ila ka duh tak zet a. Ho te ah kan ngaih hmang hianin keimahni nun sual zawk hi kan lo vulh lian thin a ni tih hi a tharin hre nawn leh ila ka duh tak zet a. Pathian hian a duh fir em em a, Lalpa puan in amah a chawl tur tak tak nun nei tur chuanin kan nun hi lo thianghlim a, A lo fihlim hi ngai tak zet a ni. Episode hmasa lamah kan sawi fo tawh thin a, mi fel nih hi a harsa a, mi fel a nih theih loh a, kan famkim thei lo te kan ti thin a. Mahse miin a tum chuan a thei ni, thinlung thianghlim te hi a lo put theih lutuk a ni tih hi hei keimah pawh hian a chiang hle a. A chhan chu mahni ropuina tur lo se, tu emaw min hawtute, min dotute, Kan huat let miau loh chuan mi ngaihah mi tha lo tak ang pawn lo lang mai la, kan thinlung entu khan kan thinlung a hria a, mi fel kan ni thei ni tih hi vawinia hian hria ila ka duh tak zet a. Ka lo sawi tawh thin ang khan Nova hi, Nova kha Bible ah khan Pathianin ka mi fel a ti a, ani pawh mihring ve tho a ni. Mihring ve tho kha mi fel a tih theih chuan nang leh kei pawh a siam mihring kan nia, mi fel hi kan ni thei tak zet a ni tih hi vawinia hian hre nawn ila ka duh tak zet a. Tin, Lalpan amah ṭitute hi a chawimawi ṭhin a ni. Maw Bible-ah kan hmuh sam ziakah chawimawina te keimahni ah hianin hei duhthusam tam tak kan nei a nih chu kei ngei pawh ka ni duhthusam te beisei te beiseina nei lo kan awm lo a Lalpa changa beiseina phei chu kan nei deuh vek ang duh tam tak pawh kan nei ang chung zawng zawng chu engtin nge Pathian atangin ka dawn thei ang tih hi keimahni theuh hian ngun takin lo ngaithla ila ka duh chu kan duhna zawnah chauh hian Pathian tihchet kan tum thin a tiraw. Vawinia hianin tihian ka ngaihtuah thin hman atang tawh khan Pathian hian a ka thil dil tam tak hi ka hmu zel a nih chu. Engvang nge kan tih chuan thinlung thianghlim i put a Lalpa duhzawng anga i awm chuan chu chu i ta tur a lo ni reng mai nih chu. Hetlaiah hian a ziak chiang ka ti a tin Lalpa puan ina chawl tura thinlung thianghlim put pawimawh zia hi he Psalm ah hian kan hmu a ni. Anih chuan tihian lo ngaihtuah ta ila Pathian neih kan duh Pathian ringtu tha tak nih kan duh a, a thuawina eng nge miten a rawngbawltute kan thlir thin a, amah ang saw nih ve ka van chak tak, rawngbawltu tha tak nih ka duh ve. Mahse chu mi nei tur chuan a kalkawng tih tur kan nei nih chu Paul 12 pass tur chuan lehkha taima tawka a zir a, exam a pek a ngai ang chiah khan Lal Isua Krista hnena chawl tur leh a puan ina chawl a, A hnen thleng zo tur hian zirlai kan nei ve anih chu kan kalkawngah hian dik taka lo nun mai te, midangte tana malsawmna lo nih mai te, keimahni thinlunga thu lo awm thin tam tak chuan kan inhrethiam lo thin a, mahse ti hian ka inhrilhfiah ve thin nih chu. Thil tha ka hria a, thil tha lo ka hre bawk a. A tha lam ka thinlung a lo lang hi chu Lalpa aw ni tih hian keimah hi ka inhrilh thin. Chutah chuan thil tha tih duhna kan lo nei a, kan rilru a lo awm thin a, khami kan tih hlawhtlin chiah khan dik taka nung kan lo ni thin a, a takin a lo thleng thin a ni. Vawinia hianin Lalpa hnenah lo hi chuan chawlhna tak tak a awm lo a, hahchawlhna a awm lo a ni. Khawvela mi mi zawng zawng hi han thlir ta ila, eng nge mawni zawng hi kan eh thil zawn hi kan nei theuh a nih chu, beisei kan nei a, kan han ti thin a. Hei, tian ka ngaihtuah ta, Ah, mi tu emawni ka kawm atanga ka rilru a lo awm chu duh tinreng a khat he hring nun hian duh kan duh zawng chu a lo nei a, kan hmaah kan kutah a lo awm chiah hian kha khanin famkimna helaia ruak kha lo hnawh khah lo zia chu a dang duh belhna in a rawn awm nghal a nih chu. Engtin a lirthei tha tak i nei a, Khatah khan lirthei tha tak nei khan a lungawi tawk miah lo. Hei, han chhut ta la, khawvel changkang zelah hian phone hi rawn chhuak thar zel a nih chu. A chhuak thar tiin kan lei a, kan lei zel a. Mahse, khawiah maw, tu emaw in ram changkang tak tak atang ten maw phone an rawn hmuh, an rawn siam chhuak leh a, thar ber ber, changkang ber ber khami Duh leh awt leh neih tum khanin theihtawp an chhuah leh a ni. A hma a mi chhuak thar tho lo neihtu pawh khan a beisei thar leh thin a nih chu. Chutah chuan chiang em em chu khawvel thil hi chuan a lo lungawina min lo pek thei loh zia chu a bak a rawn awm zel a nih chu. Chuvang chuan vawinia hianin Lalpa ṭihna tak tak a tel loh chuan engkim hi engmah lo mai lo nih zia hi a chiang thin ka ti a. Kan kutah thil hlua kan ngaih tam tak a rawn awm chiah a. A lo hlu tak tak chuang lo. Chung zawng zawng chu Lal Isua hlutna hen pha reng a lo awm lo ni tih hi vawiin hian hre nawn leh ila ka duh tak zet a. Tin, a bikin kan tawngkam, kan tawngka chhuak hmang hianin ih nichina ka sawi ang khan mi hi kan hliam thei a. Lal Isua Krista khan a ka atanga chhuak kha Han ngaihtuah ta ila damna, thlamuanna aw ka ni thin a nih chu. Miten keimahni ah hian thlamuanna an rawn chang thin em? Hahdamna ten rawn nei thin em? Maw ani chu mi rel peih lutuk a, ani chu chutiang khatiang chu nia, a bula awm a hahthlak kha kha ring tu zia ni lo a ni. Tin, social media kan hman danah pawh Pathian ṭihtu chu hriat thin a ni. Hei ka Facebook te pawh IG te pawh ka khawih ve vek a, mahse vawiini thlenga ka inchhir lohna thil pakhat ka hrilh cheng a, tuma pawi ka la sawi ka hre lo a nih chu media kal tang hian. Tam tak chu khang kan rilru kha tak tak chhungril taka khakna atanga kan thil tih chhuah te khanin helai Pathian nena kan inzawmna tur Psalm ziaktuin a sawi dik taka awm a, fel taka ti a, a rilrua thu tak tak sawi mi chu Khang zawng zawng Pathian nena a lo sawi kha keimahni a hlen chhuah a ni thei thin lo. Chu chu engvang nge thil lian thamah kan ruat miah lo a nih chu. Hoteah kan ngai a, he kan kut hmang hian thil hoteah kan ngai a. Mahse khang zawng zawng kha sual vulh lenna a ni tih hi hria ila, Lalpa puan in Pathian hnena chawl thei tak tak tur chuan Kan thil tih a te ber atanga lian ber thleng hian a thianghlim a, Lalpa lawmtlak a nih hi a tul tak zet a ni tih hi vawiinah hian hre nawn ila ka duh tak zet a. Tunlai phei chu ka rilru a awm chu thil tha tih, maw Lal Isua Krista tana thil tha tih, thil tha zawk entir nana vawiinniah hian midang tan malsawmna i ni thei. Chu chu mite tih tur chauh lo ni reng reng lo a, ka ko ah leh i ko ah lo innghat a nih chu. Hei, kan neih tawk hmang hian Lalpan min lo fiah thin a ni. A hmain ka sawi tawh, ka sawi fo tawh thin a, mi tanpui mai te, mi khawngaih, mi chunga khawngaihna lantir mai te, hei hi mi dang ti turah ka lo ngah, ka lo dah thin a nih chu. Kei aia nei deuh hlek te, kei aia thil ti thei deuh hlek te tih tur chanpual deuhah hian ka lo dah thin a, mahse a lo ni reng reng lo. Keimahni mihring hi a khawvela kan lo piang chhuak a nih ngat chuan kan ko ah hian hlen tur Lalpan min lo dah sak. vek a ni tih hi vawinia hian hriat thar a tul hle in ka hria a, nang pawh enge thil te ber anga i ngaih chang khan bul lo chan mah teh Pathian nena inzawmna tha zawk in nei zel ang tih hi ka sawi duh ni. A chhan chu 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 ka bul channa pawh a ni reng a ni. A bulah te mah la a tawpah i lian ang. Tin, kan beisei tur chu ringtu kan nih vangin kan kawng zawng zawng hi a hahdamin a nuam kher lo. Chulai chu kan vawn pawh a tul tak zet a ni. Chuvang chuanin, tin, hei Psalm ziak hi lo chhiar ve la, Psalm number 15 hi lo chhiar ve la ka duh tak zet a, hei tuna i en mek lai pawh khan Bible i lo keu ve thei a ni. Chu chu a hlawkna zel a ni a, chawlhna, Pathiana chawlhna kan neihna tur zel a ni tih kha hre nawn leh ila ka duh tak zet a. Lalpa ṭihtute erawh chu. A chawimawi thin a ti. Mihring ina kan duh chu chawimawina te maw dinhmun tha deuh hleka din te kan duh thin. Mahse mihring kan mihring puite atanga beisei kan neih kha chuanin khang zawng zawng kha a lo thlawn mai thin a. Lalpa hnen atanga chawimawina dawn beisei hi a ropui ber a nih chu. Tihian thenkhat chuan kan sawi thin a, Pathian hnenah hianin kan duh kan dil a, enge Chawimawina te, ropuina te, kan duhzawng khawvel thil te kan dil thin a, ih a in enge a chang chuan a inthlahrun thlak leh khatiang zawnga ngai ngai te pawh kan awm thin a, chang chuan kei ngei pawn chu rilru chu ka pu thin a, mahse Pathian ta kan ni a, Pathian chu kan neih chhun a ni a, amah atang lo chuan khawi atang nge kan beisei chuan ang tih hi ka rilru lo awm thar leh ta a ni a, chuvang chuan helaia sawi ang hian Lalpa atanga chawimawina te, maw duhsakna te, Hmangaihna te kan dawn zual zel theihna tur atan hian keimahni lam hian dikna te, felna te, maw thuhnuai rawlhna te, hmangaihna te hi kan nunpui a van tul tawh tak em tih hi vawinia hian hre thar ila ka duh tak zet a. Bul kan tanna tur ah then tam tak chuan Pathian nena inkungkaihna tha nei tur hian bul tan ngaihna te kan hre lo a, kal dan te kan thiam lo thin. Mahse thil tha Pathian duhzawng i hria a, thil tha lo i hre bawk a, Thil tha zawk zel i lo ti a, chu kawng chu i lo zawh tlat chuan Pathian nen he rawngbawlna tak tak hi i hlen thei dawn a ni tih hi lo hre thar la ka duh tak zet a. Hei kei pawh a tirah he chawlhna tuikam program te leh thil hrang hrangah pawh niang bul ka rawn tan chho hmain mi hriat loh maw daikil kar atangin a te ber atanga Pathian tana theihtawp kan lo chhuahna kha Pathian hian a rawn par chhuah tir mai zawk a lo ni a. Chuvangin vawinia hian Lalpa tlang thianghlimah kan lo awm a, a puan ina kan lo chawlh ve veng veng a, hahdam taka zalen taka kan lo awm theihna tur chuan dikna te kha kan vawn a tul tak zet a. Pathian puan ina chawlh chuan eng nge ken tel kan tih chuan rilrua rum vawng vawngna kan lo nei a. Tisa ah nat vawng vawngna kan lo nei a, natna tihdam theih loh hial te pawh kan lo kawl mai thei. Mahse, Lalpa puan inah chuan hahchawlhna a awm a, chu chu chang turin min duh thin a, chumi atan chuan thinlung kha tak nei chung chuan Pathian pawlna neih te, Lalpa atanga thlamuanna dawn te hi a lo harsa thin a ni. Chuvangin, khangtiang i harsatna zawng zawnga chawlh hahdamna te, Lalpa thlamuanna leh venhimna i lo chan theihna tur chuan he Psalm ziak tuina sawi ang khan Lalpa mita mi dik ni tur leh mi fel ni tur hian theihtawp kan chhuah ang. Vawinia hian bul lo chan la, he episode i en zawh atang hian bul i chan thei tih ka hria a, nakinah chuan khang zawng zawng kha heng Pathianina a thu min pek hmanga A taka kan nunpui zia kha midangte i nunpuina te kha midangte i la share ve thei ni tih hria la, engkimah hian Lalpa chawimawi tlak ni tur hianin theihtawp lo chhuah turin ka lo duhsak takzet cheu ni. Pathian ropui ber rawh se, kan lawm e.